Paul thum zir lai zong zong te chi bai vek ule tun chuma kan zir le tur chu kum tluang buthum nakha ani a Paul thum zir lai bu ani a zir lai pahni nakha kan ziranga kan zir lai thu pui tur chu u nau fang ma tau zong ti ani mi zo thon thu ngai nom em mai kan zir dona ngun devin in lo ngai tha anga in ngai thak that le that lo ato pa zo na kain zo le don ani mi zo te hian thon thu tam tak ngai nom tak tak kan ne ya chung te chu in chia ngai im le kan la chia lo ani chuan chiar kan tum vek don ya o chiar mai tur kan mulo ani po in YouTube pa te en theina oma Google ate khan chiar thei tur tam tak om phok ani tuna abu chung kan chiaranga zirlai bu kha lo en vezel ula mizo tong lam dan te chiar dan te uluk tewin in lo ngai thadoni o una panhi hian fang ma to an zonga anau zok chuan achar thei em maya tam tak achar to a ma se a u zok chuan a mu ve thei reng lo maya anau hne na chuan kolte i fang ma pakhat kha i phelang ati a anau chuan ole ati a an phelta a u chuan tui ati em a akham talova kolte adang i phel le ang ati a anau chuan kaphal to lo ti in achanga a u chu athina ura son tlung in zial tir atum ta a son tlung o mi zial kanau vin e fang ba pum khat phel aphal love son tlung o mi zial ati a son tlung chuan azial tatak taka ake azial pila son tlung o mi zial ti in asazela akong azial thenga asazela ti chuan azial bo ta dai maya anau chu ama chovin a hong ta a tlaya chuan anu le pa an lo honga anau hne na chuan khoya nge u anti a anau chuan son tlunga ain zial ta ati a anu le apa chuan rang takin va ko chuak le ro anti a ko tur chuan akal le ta a ka u o lo chuak kanun thi ale yang che ka pandar ale yang che ka u o lo chuak ati a u chu son tlunga tang chuan alo chuak triala anau chuan a ko zela ake jung pui mor ala chuak kim ma in ral an lo kal ta a man mo lutuk chuan a pot chhum ta a chu pason tlunga a to ta ani anti o tuna chuan in zirlai butopa athu har sa shilfi tur kha kanon shilfi anga pakhat na a fang ma chu kan shrevek ang tro thlai chi khat ming ani a ara thin ani chu ara chu fang ma ani a na te ro chu kan ei ngai meu lo ani pani na char kan ti chu mu ti na ani pathum na phel pani asiam thil kan phel re chuan pahnia alo chuak thin ani palina son tlum pisiam leipong bik pangana inzial fun thil kan zial chuan thil kan fun thin ti na ani parukna pason tlung pa son tlunga to chi kha ani pasari na ral melma pariat na fang ma to lo hluya fang mara zong hei hitle min kan soizau dewanga uluk de ni longai thadoni o thingtlanga cheng te chuanin lo an nei thina an lowa chuan thlai chi sang te bu te an ching thina ni chung chu kum to pa an seng thina chu tianga an seng zo to chuan an lo chu chul alo ni to a mun dang emo mual danga emo lo thar tur an wat le thin ani ti chuan hun akal deuh hnuwa an chula thlai te le thil chi sang lak tur al om tak in ti in an vakal le thina chu tianga vazon le bik an nei chu ani ta ani then khat chuan so thing an vazon don chuan so thing to ka zong don an ti a
fang ma an zon don chuan fang ma tro ka zong don an ti thin ani o tuna kan ngai thak that le that lo en chin na tan zo na te kanin zo tanga chanin lo tum zel do ni o pakhat na u nau pani khan enge an zon pani na a u kha enga tinge athin a ur pathum na anaw kha anu ten engti turin nge an tir palina pason tlunga trota kha enge ni pangana anawin a u kha engin nge athem chua parukna fangma hi an phel thin nge an bung thin khati zong kha kan zirlai ani a kan zirlai tanga kan zir chhuat tur le kan hriat tur poimo em a oma chu chu toy te in kan soile anga in lo ngai thadoni om u emo naw emo kan nei ve kang tiro u naw te hi kanin mangai tur ania kan thil nei ang te kan u naw te nen kanin sem zelanga kanin trom zel tur ani mania chan vek emo nei vek hi tum lo tur ani u naw te chu kanin du sakin kanin mangai em tur ani a kan har sat na te kanin chilanga kanin tran pui ton zel tur ani